Mi inthup sawmkima bung sawm pakhatna ziaktu Mafaka Khiangte ni tak ni tak a father khan min la zilh titih zui mahse midang haw hnu kha nia ka ring tawk cheu a Pathian huat zawngin nung lo hram ang che u min han ti dap dap chu e an mut hnua sekrek khawih neuh neuh pawh inthlahrun awm duh sin ka chi hut thut ut mai mawle umm thupuiah lut ang aw an ti hluai pek a. Duat mi tih palh pawi lo zet hnu khan a inleng te khan nuam an ti ta vak lo nge ni dawn ni? An haw ta daih a, kei pawh ka thu rei viau tawh lo. Ka rawn haw tur kha ka motor bulah min lo chang pek a, engmah pawh ka sawi hmain pakhat khan min rawn hnek ngawt alawm le. Pathum lai an ni bawk nen indaih loh kha a na dawn em mai a, rang taka phe thutin. Ka motor ka lo lawk lo kha ka van neihpui ta ni ber e. Chemte tal pai rawh min tih thin kha ka zawm kha ka ti fuh khawp mai. Lal fimkhur a ni awm reng hi lo ni. I fimkhur zarah chemte chu ban nghalin a rawn hnai ber dul nemah tak mai khan ka vit tlum thawih. Thanpui lo inhup chawi chawi chu melhin ka tum lai tak khan a tlan chhe ta pek alawm le. Tlan chhe lo se chuan ka tai thler nual ang mawle, a la ti zui ham ham. Ka vit tlum i ti dawn a maw tia, a hrim hrimin an hmel i la hre thei em? Tia Sawmkima zawhna chu Thanpuii chuan naupang ang mai an tlan chhiat tawh chuan a tawk tih a lo hrawkin Jimmy-a chuan an han tlan chhia kan au zui vel kha chu Tom Cruise kha ang riauin ka hria asin. Thingpui va lum teh in awm dun hi ka kham in kiss vak vak ringawt mai kha i hmui te pawh a fawh chhah vek tawh kha a aw a ring leng lung si nen Thanpuii chuan awle awle boss ka lum nghal ti sawk sawk in an nui tlang zui ham ham a. Chance in lo ngah tawh tho, chance ka pe vel peih tawh lo cheu nia tiin a cigarette a pak zui ham ham a. Thanpui, sawma zin tur i phal mai hi mak ka ti, i la hre chiang lo a ni. Bul la ṭan leh ta. Ka veng hneh em mai a, a lerh san ngam lo mai mai che ni hi aw. Amahin a tla fal ang a, Kolasib tlang dung an la fang dawn zui. Chhe lo deuh deuh an tam bawk si. Lo ngai reng mah rawh. A rawn be khat raih mai ang che. Tiin a la nui duh thak lo lehnghal. Sawmkima lo inrawlh tum chu tawngkhalh zung zungin kei chu ni ila ka kal ve khawp ang a tih mek lai chuan Thanpui chu nui san sanin Laljimi ka bialpa hi maw ka ring tawk asin nang angin insawi kur ve duah lo mahse ka ring tawk em ka rin tawk ang chiah hian a awm bawk thin. Khati zawng kha chuan min chawk buai pha lo ang. Min phatsan dawn lo ang bawk hian kei pawh hian ka phatsan dawn lo. Ka duat chiang em? Tia Jimmy hmuh lai ngei a an kiss kher zawng. Jimmy uak der vel thawm chu a tha teh e. An inzut der kual vel chu ka ten lutuk. Thanpui tikhan ti vel lo teh. A bu zawl awmna pawh a hre ve tawp lo ang. Tawk a tawk tia Sawmkima chuan lo khapin Jimmy kam a kal leh dawn tlat. Zahmaw sawi laklawh chuan tawp chin a nei lo thin tih a hre chiang tawh tlat. Inmang tha zawmin Pehlawpui erawh a la tawm rih tlat. Sawmkima pawh insiam vak ngai nei hek lo le. A pa chu be leh te tein a pute leh pi hlupui chungchang te chu sawipuiin an pafa chuan an inbe tui phian a. Pu Rochhunga pawn a thupui ngaiah lut leh tawhin Taia kum han thar se palai tirh chu a tha ka ti. Kum 30 i tling mai dawn. I fate pawm lo a min liam tir mai chuan a dik dawn hauh lo tiin a fapa chu a rawn nawr leh ta. Kan duh tawk mai dawn em ni? An tih lai chuan Taia chu ka lo be ve tia a nu aw a hriat chuan nuih pui sukin Khawi ka lo be ve nge kan hmeichhia hi chu an ti kher pek a. A nu in, Taia i zin dawn em ni? Fimkhur rawh aw. Palai chu engtik maw kan tirh dawn? Tia rawn tlawnna avanga nui huk hukin, Hei, ka ruak lo a ti tlat mai, an ti zauh pek a. Loud speaker ah a pan a lo dah chu niin, Taia, tak tak em ni? Tia pa rawn inrawlh a aw a phurna lo lang chu nuihpui hak hakin, Ka pa, i fapa hi i laka ka thutiamah khan ka ding nghet e. Ka nu tih der tum lai laia i lo awih zawk thin ni. Min lo tawngtai pui ula tia inthlahin a lukham chu a brush lui ta hmak a. Hma vek vawkah Sawmkima pawh tho chhuakin ka thlah liam ang che tia a in a riak ve nghal Jimmy erawh a la hnar vir hle thung. Kolasib lam tlan liam nghalin chawhma dar sawm pakhatah Kolasib Diakkawn Hall ah hun an hmang ang a, chawhnu lamah Hospital vengah tiang chuan an programme chhawng deuh duatin Pu Nunmawia lah pakawm nuam zet Zirna kawngah ama line a tawp thleng zir ram hmangaihna avanga sorkar hna pawh hnawl ngam kha ni ve tlat. A thian tha te pawn nangmah maiin ram i siam tha lo ang tia an tawng elna pawh tawng mawlh mawlh mahse ka tum nge ruh sa ruh. Kei lo mi tha tam tak an awm party leader ka ni a, a lu atang hian ka siam tha thei em em ang tih a chan khawh ve tlat a nihna hian Sawmkima pawh a hneh ber zawk a, tunah pawh engmah hlawh nei lova zui chat pawh a ni ve tlat. Enthuak phei chuan pa fa ni awm an ni tlat pek a. Kawngah lah politics lam an la sawi ri thak lo. Tani Daral te thawnthu ziah Diros ngaithlain an la tuipui em em zui leh nghal a. Beisei ai taka mipui an rawn punkhawm that danah Pu Nunmawia chuan boruak a nei teh dawn hauh lo tih a lang tlat. A hma atang tawh reng a, Sawmkima tel ve tur thu. Sawmkima tel ve tur thu hre lawk an nihna chuan tha lai a ko tha bawk nen hall mawi tawk vel lek a tir a awm kha. Hun serh an hman zawh meuh chuan tha lai rual rawn lut tuk tukin hall chu a te lam mah mah a ni tawh tlat. Sawmkima pawh an sawm anga ding chhuakin Pu Nunmawia ai mahin a thawm a nei na rih zawk a ni e. Ka zai tan hmain thu tawi te ka sawi duh a. Tia bul tanin a vei em em HIV chungchangah bawk a pakai leh ta. Khawpui in ni a, kan inlak khawpui nana ka duh loh em em chu sex hi a ni. Party workers duhawm tak tak te u, in Aizawl rawn kal bill la hlim te hian call girl inkawp thin em? Chutiang mite avang chuan in lama lo nghak rengtu in nupuite tihsual nei ve miah lo ten he natna hi an lo kai thin asin. He thu hi ka rin thu a sawi ka ni lo. Kar khat zet zan lamah ka thianpa taxi ka khalh chhuak ngawt a, a tak ngeiin ka hmu asin. Tunah hian pa tam tak leh nu tam tak te u. Hlauhthawnna in nei a nih chuan a tlai hmain in check up turin ka duh che u a ni. Ka tha laipui teh u, kei hian var zin ngata nupui neih ka tum asin. Duh ni ila an rawn hnai ve, an rawn dawrh ve lo chauh chang a awm ve e. Mahse kei chu Pathian hnenah ka intiam tawh. Tin, insum thei ngang lo in awm a nih pawn ka dem lo che u. Sexy zawng thisen a thawk hi a ni tlat pek a. Haw haw thawm an a ti e. A tawp berah chuan i insum thei ngang lo a nih pawhin condom hman hreh suh u. Hmel tha taka thlan khur a, zawi zawi a luh na a ni sin. Vanglai ngaia inkur mai loh nan leh inchhir in ban a chen mai loh nan ka chah ve duh cheu a ni. Tin, ka rawn zui pu Nunmawia hi kan ram enkawl tur hian ka ring tawk khawp mai. Ka sawi duah lo mai ang. Eng hla nge ni ang? tiin an kuk zui rai a. Ama zai pawh hriat mang lo khawp a, min phu bik lo tih hla ngei mai an hit zet zawng chibai tha mi pawh a dawng tam teh e. Pu Nunmawia pawh rawn ding zui ve nghalin, Kha, kan zaithiam Sawmkima khan min rawn fak viau tak nang a, mi chhuanawm leh fak awm ka ni lem lo a nia. Tia bul ṭhenin, Kei hi thu tiam ve zut zut chi ka ni lo. Hei erawh ka tiam ang che u. Ka beisei ang dinhmuna ka kai a nih chuan he district tan chauh ni lo. Zoram tan ka bei ang. Ka nunna hial pawn tuar dawn mah se ka tawlh lo ang. Ka dik lohna leh eiruk thil in lo hmuh nih ngai chuan ka hmaiah ngei hian chil in chhak dawn nia tia a tho an khar mai zawng. Chumi khami chu ka tihsak ang che u tia a intiam kur dek dum te ai chuan hna a thawkna zawkin a lang tlat. Kolasib District chhung khaw hrang hrang te fan nan ni thum zet an hman hnu chuan Diakkawn YMA in sum tuak nana concert tur a ngen tak te a an ngenna avang chuan Sawmkima pawn aw a pawh ve ta nge nge a. Jimmy a call vatin Jimmy pawn Sawmkima'n a call atanga darkar hnih a liam awrh chauh tihah chuan Jimmy pawh Kolasib ah awm ve vang tawh. Rei tak inhmu tawh lo ang maia inkuah thuak thuakin concert an neihna hmun tur lam pan chuan an inzui chhuak ta thuai a. Community hall tho kha a ni bawk a, mahse uluk zawk a lo chei thain an phur tlan hmel viau bawk. Sawmkima te chhuak leh chiah pawn an beisei phak loh thil an tawng ta tlat. Inrin hman pawh a ni lo. Nula Sambuang sap sawn ni awm tak hian rawn kuah thutin Sawmkima hmuiah tak chuan a la kiss zui leh nghal. Sawmkima chuan nam per dawrin kut a thlak deuh kher e. Jimmy-a hawi kual chu phun hlukin thanga ang tlat video lo cover tu an awm tia um zui mai chu a tum nghal a. Sawmkima chuan lo dang thuaiin i um pha hman tawh chuang lo ang. Thanpuii kha bia la, nangmah khan hrilhfiah lawk hmasa rawh, video an up har tawh lo ang, lak lutuk ni hi ka hne tlat thin tia a nui zui sang chu Jimmy chuan nasa zet a hnerh khum pah a, Thanpuii biak chu a rual nghal a, a nih ka dah e. Sawi nawn leh rawh tia Jimmy tawng lam chu hawiin a phone loud speaker full volume ah ngei chuan Thanpuii chu rawn tawng hnip thaihin Nupui hual min neih thu a sawi lan loh chuan ka lungawi mai mai lo ang, i lo hrilh dawn nia tiin a phone a off zui hmak. Jimmy nui sung chu melh deuh kurin a har lo e, ka sawi chak zawng tak. Nang angin midang melh kual zut zut chi ka ni lo hi ka van lawm tak em. Ka thanpui hian min ring tawk a, kei lah hi zahpui awm khawp hian ka lo rinawm bawk si. Ti teh hei, Pu Nunmawia khan ka lak duh loh tawh hnu ka room ah a lo dah si a, i inhnawh puar leh mai teh ang tiin an inkuah chhuak zui ta thuai a. Restaurant an awm lai ngei ngei chuan Nancy pawn rawn call nghal chatin video kha a rawn ti zui zet a, Jimmy pawh an inbiak zawh meuh chuan a thu tak ve hmel ta deuh. Ka man tir dawn nge kan ngawi tlang dawn? Kei ka ngaihdan chuan nangmah hawtu thil tih niin ka hre tlat tia ngawi zui vang vangin Sawmkima chu ngawi datin Thianpa, video kha siam ve zawk la, delete turin vo phawt mai teh. I sawi ang khan min hawtute thil tih a nih hmel a, mahse tunge ka hmelma chu ni ta ang? Ka bo a ni. Hmelma lian tak ka neih awm ka hre hauh lo, tiin a chal a beng thak thak a. Jimmy chuan video up ve kher ngai lo, a darh vek tawh tho tho. Chuai chuan tiang khawp ai chhiatna duhtu leh tih hming chhiat tumtu che hi hriat chhuah a tul zawk. Khang mite chungah khan awm an awm ngei ngei ang. Phone chu kheuh kual zung zungin tikhan ni mai lawm tia hawi chhuah pah chuan tui tih hmel zetin eitur chu a ei zui mawlh mawlh a. Kha video tawi te khan awmzia a nei lo nge a nei lutuk zawk. Concert na tur ticket reng a zo hma mai. A vawi khat concert na a ni bawk nen Sawmkima pawn nuam a tiin a thu hma nupui nei tep a nih thu leh thalai te a fuihna chuan awmzia a nei ngei ang le. Concert hlawhtling tak zawng a ni e. Yma hruaitute pawh an lawm ve ngang aniang. An hapui tawp lang langin an khi thaw reng mai. Eng angin nge kan insiam rem dawn le? An ti zui ham ham a. Nui duh map lo hian Jimmy chu ding chhuakin kan kalphungah hian hmun thum atana hmun hnih hi kan lak thin dan chu ania. A tha mai lo mi? An ti khuk khuk a. Yma lam tan tih theih awm tawh hek lo. A tha alawm, ban zet a tiin an sum chu an han siam rem zung zung a. Jimmy kut a hlan pah a, lawmthu an sawi zawh hnu chuan Jimmy chu la ding rengin kan president kha lo ding lawk teh se. A ngaihna hre lo zet a, Jimmy melh chunga president ding chhuak hmel chu a nuihzat thlak lek lek zawk. Sawmkima nuihza insum hmel chu a khawngaih thlak lek lek tawh zawk a. Hmun thuma thena hmun hnih kan lak thin dan a nih rual rualin kan tih thin dan dang leh ah chuan kan pe vek mai thin a tia an nui hui mai zawng. Yma president ber chu mak tiin a ngaihna hriat loh hmel zet a lo hawi kualin Jimmy pawisa pek let chu a melh vak vak ringawt a. Sawmkima chuan Pu Kung tikhan la vek rawh ka thiana kha a uang mai mai a nih kha. Yma member ka ni a, ka tih ve theih tawk a nih kha. Hei erawh ka ngen duh che u. He thil hi put chhuak lo se ka duh. Intih hming that leh thang that lak tum ang mai a, mahni thil tha tih puan zar vel hi ka duh dan a ni ve lo. Pathian khawngaihna zarah kan ei tur te zawng kan nei ve reng a nia. Hei, thian pakam ding ka nei a, ka hman sak hiau hiau zel mai mawle tia nui var varin a ni em em lo. Hei tal hi tia pek let an tum na zawng zawng hnar vekin an president lawm lutuk phei chu sawi tur a hre bawk si lo. A tawng hmang thiam lo chi a lo ni bawk nen. Sawmkima te thian dun chu a chi bai sek ringawt a. Zan pawh riak loin a hla tham lo bawk a kan let leh nghal mai ang tia inthlahin Aizawl lam pan tur chuan Jimmy car ah chuan an chuang lut ta thuai a. Tluang tia tan zelin Nancy chu i be ta em? tia Sawmkima zawhna chu Aw be ta e, a zirlai a zawh duh thu kha a chhuan lam deuh nang a, a tang zo ta lo a nih kha. Nang, i be fel tawh mi? Tih vel sawi a titi zui bawrh bawrhin Kawnpuiah Jimmy Pitei nu hmel tha zet Pi Madiki thingpui lum sak te inkawi leh zuaiin zan a rei tawh deuh nang a, Aizawl lam pan tur chuan an inkhalh liam leh ta thuai a. Seat belt te kha hreng ve teh, ka tlan chak deuh duh nia tia Jimmy tawng thlah chu nuih sukin Kawnpui bus accident na an tih hmun chu melh zukin an leinat awm tak zet zet tia Sawmkima tawng thlah lam hawi a Jimmy hawi ve zeuh hmel chu rawn danglam zawkin. Thianpa, ka motor brake hi a awm tlat lo. I seat belt kha tiin a steering chu a vei kual zui pawp pawp a. Sawmkima zawk chuan, Thianpa buai suh, hlauthawng miah suh, khawlai ko min tur lam ber khu su tawp rawh, invuan nghet la tia lei min thar deuh a kawh lai tak chuan motor tlan chak tawh lutuk kawi zawr zawr chuan ko pang hrut tawkin Jimmy-a'n a steering a vai kir leh hma chuan vanduai thlak takin kawng thlang lamah an liam hman ta tlat. Ko sang tak ni lem lo mah se an speed a sang tawh em mai a, a thlawh a thlawk liam vawkin Sawmkima chuan, Thianpa, inlet la, i seat kha nghet takin kuah rawh tia a au tuarh rual chuan Motor chu ri zui burin Jimmy-a windshield ke atanga tla chhuak tur chu Sawmkima chuan thei leh thei lo hian na zeta pawt kir hrawkin an thing sut avanga ri bur chu a hriat hnuhnun ber a ni ta. Sawmkima phih letna avanga a motor hnung lama lut phei tawp Jimmy pawh a motor in thing a sut rual chiah a, a motor chung tauh dawtin a nghawng ri tuarh chu a hriat hnuhnun ber a ni ta. Thian dun inkawm ngaih em em, thuchhia tha engkim inhlan tawn thin te chu thisen nena inchiah piah nuaih chunga motor sawi ten tun chhunga engmah hre lo a mu zui reng chung hian engchin nge an daih ang. Zankhua a hetianga an awm a nih ngawt zawngin an nunna hian a tuar ngei ang le. Thanpuii muhil lai chu a mang lamah Jimmy ruang a lo hmuh chian em avang leh chu ruang mittui tla zawih zawih a a en laia chiang zet a rawn meng avanga au zui tuarh tuarhin a thu chhuak zui hlawlh a. Pi Hlupuii pawh Thanpuii room ah tlan lut nghal rawkin, Bawihi! Bawihi nge ni ta? Tia light on chu rual nghalin Thanpuii pawn a ni chu lo kuah let thlawpin chhuak em em mai a chapin a insut zui hlawp hlawp a. Bawihte, mumang tha lo i mang em ni? Engmah hlauh tur a awm lo a nia ti sep sep chunga Thanpuii hnung zang te chu ben sak thak thak pah a. Thut hmun rem ve pah chuan a eng fak ang nge Bawihi khatia nula pumpa chah tir vak mai che le? Tia a ni zawhna chu Ka ni, ih, ka mumangah Jimmy kha thisen la kai hnuak chung hian an lo zalh a, chutia ka en reng lai chuan a rawn meng thut alawm. Puih ngaiawm tak hian min rawn en bawk a, ka ngaih a tha miah lo. Sana en nghal pah chuan an lo thlen a hun daih tawh, tinge min rawn call miah lo le? Kan call chhin teh ang. Kut khur der der chunga phone la kangin Sawmkima number chu a dial zui zat a. Tikhan bung sawm pakhatna a lo tawp leh ta a, a ngaihnawm thin hle mai. Khawngaihin min lo hriatthiam lehna kan dil a, kan record laiin thawm a lo tam deuh thin a, ngaithla tute min hriatthiam leh hram hram kan ngen a ni e.